ngay thatu te chibai le vekule voin hi jun ni ni kumsang hi som ni panga tho chan ni ania tuntuma hian voin lama tlang kang thleng rap thlak thak chungchang hi kantar lang do nanga voin khan Italy rama tlang lar tak mai bakhat Mount Etna tia hriata tlang kang nasa tak mai an siama he tlang kang hianin mekhu tam tak asiam pa ka lung tam tak a phu chuka tin chu pa ka tlang kang e chia tian soi as te po tam tak a phu chuak boka van bo ruak sanga he tlang kang awang hianin nun phung a khailak na sa ni nan ta langa elai huam chunga khwalzin he tlang tlo thin tu te chuan boina le harsat na tam tak an tok ni te poin tarlan hani bok ole kan soi thuin mai video clip sang sang hi kan en ma sapotanga ni chuan kan soi chun som le do nia Incroyable. Tout le monde est en panique, tout le monde descend. Ouais, truc de ouf là. ole video kan enta ka changkhat hetlang kang rap thlak je hi kan sia thiam ka ringa Italy rama Mount Etna hi khovela tlang kang insiam chinjinga chuan active verpol ania kumtinin hetlang kang hi siatur om thina amaro chu tuntuma tlang kang thleng ero hi chu kumdang ain anasa jok ni hin an tarang ani soita kang khan hetlang kang atang hian boruak chia engemaw zat aron chuaka in chu mi pi alama lungtam tak hetlang kang hian van boruak kilometer engemaw zat a sanga chuan a phu chho boka hewang hian helai huam chunga tourist khwalzin tam tak te chu lau thong thlabarin helai hmun hi an tlan chiat san ani video apo khan ching takin kan hmu thein ka ring hemi chungchang hi Italian thunei tu te chuan voina news website sang sang gal tlangin he thil thleng chungchang hi an tar lang ani Incroyable. Tout le monde est en panique, tout le monde descend. Ouais, truc de ouf là. he tlang kang hi omna hmun chu Italia thliarkar pakhat Sicily tia ania elai hmun hi soita kang khan khwalzin ten an tlo thin mun poimo tak mai ania kumtinin elai hmun hian khwalzin makta duai khat le chan ve chuang tlo tu anei zia thin ani soita kang khan khovela tlang kang active berte zinga mi ania amairo chu kumsan hi sompali hnuwa tuntuma tlang kang hi anat ber thum alania hemi chungchang hi National Institute of Geophysics and Volcanology Observatory ten an tarlang ani And we have more than 300 secondary extinct craters all around Etna. Wow. How lucky are we? Yeah. Incroyable. Tout le monde est en panique, tout le monde descend. Ouais, truc de ouf là. he tlang kang hi nizan lama chang to khan ein mung chan to ni nan tar langa zan khuain tiang hian alawin tham to ani he tlang kang phu chuak hianin mun tam tak a thleng phaka a big takin helai bulvela khuwa tormina le Catania tlang kang in siam na hmun atanga kilometer somli le kilometer somnga in karahla an oma henglai hmun te po hi tlang kang atanga lung in phu chuak rang sang te hian awa thleng phak ni te pon CNN chuan a report ani The ash. Tout le monde est en panique, tout le monde descend.
video hi social media sang a viral na sa a me khu tam tak chu van bo ro ka hian a khat lu maya tin chu mi pi alama tang kang e chia tam tak te po bo ro ka hian in vor chowa mun sang a atla dar noi ani video dang le pakhata chuan hetlang kang bulvela khozin tam tak te chuan hetlang kang hi aron siam thut awang hian an hlau hle ni na langa lau thong thlabarin helai mun hi an tlan chia san na ti tur company chuan CNN ashil ani an report dan chuan helai bulvela hian tlang kang in siam lai hian tlo tu khwazin somli lai an omni in an tarlang ani Italian Observatory ten an tarlan dan chuan mun chen khat lai a phei chuan abi takin marlam panga hetlang kang awang hianin leimin te po a thlen pha ni te pon an tarlanga a chan chu a ngor hi anasat em wang ani soita kang khan khwazin tam tak te chuan an hlau hle ni na langa helai mun hi an tlan chia san na sat pha ani amai ro chu vani thla tak mai helai mun tlo tu khwazin tam tak hi omasela Oh, Zito! Vani thak tak mayin liam turan om thu report om lo hlo ani etiang thil hi thlen awangin tol chung thu nei tu te chuan rang tak main thu chuan siam hala helai hom chunga cheng tam tak te chu an chen am hun chu san hal turin thu chuan siam boka abik takin Mount Etna bula khotam tak om te chu an shiatir ani Sicily President Renato Schifani chuan lava tlang kang atanga lo chuak chuan mun tam tak atum ti soya amairo chu containment area ero apel lo ti asoi ani ewang hian helai hom chunga chengte tan hian la omdiu ma sela chiat na lian tham ero a thlen don lo ti atar lang ani Sicilian Civil Protection Agency chuan thu chuan siam vele boka Volcanic Observatory Notice for Aviation VONA chuan ing hin thu chuan siam ani etlang kang thlen na hom chunga reng hian thona pakhat ma thlok lo turin thu chuan siam ngala achan chu kan en ta kang khan ban bo ruak zang taka khan me khu tam taka chowa in chu mi pi alama soita kang khan tlang kang atang hian in lung tam taka phu chua awang hian thona tan a him lo wangin ewang hian tu nei tu te chuanin tlang kang in siam na hom chunga hian thona thlok lo turin thu chuan siam ani eti mek lai kara hian Catania le Palermo airport ero an hong thunga amai ro chu thlona chen khat tum tur ero mundanga an tum tir thung ani ole kha Mount Etna tlang kang thleng chung chang kan report thei chu hania entiang in nge hi hian in ngong ane don ero kan sabi khawa amai ro chu thunei tulam te eroin allo om lutuk lem lo ti nan ta lang thunga ewang hian angai that thla ani ti ero kha chu kan soi the ome ole khati zong kha tun tumata na Mount Etna tlang kang chung chang kan report thei chu ani e